Vawiin hi August ni 13 2025 nilai ni a ni a, Mizopa IAS Pension Chief Secretary ni a Mizoram Chief Minister te rei tak lo hrawn tawh sorkar kal dan dik lo zawng zawng pawh hria a, huaisen taka eirukna dotu Pu M Lalmanzuala chuan ram hruaitute Pu Zoramthanga, Pu Lalthanzara, Pu Lalliansawta, Doctor K Beichhua te chu open letter a thawn leh ta rup mai. Pu M Lalmanzuala hian engmah zep a nei lem lo, a ruh langin a sawi leh miah miah mai le. Pu M Lalmanzuala thusawi leh amah kan kawmna ngaihnawm leh bengvar thlak tak tak te kan rawn dah tawh thin kha. Mahni luk pawh khan Kohhran hruaitute open letter a thawn pawh kan rawn dah chhuah tawh nghe nghe kha. Pu M Lalmanzuala hian Kan ram hruaitute dik lohna leh eirukna, corruption, nasat zia leh heng lakah hian fihlim tawh tura a fuihna te chu zep ṭit ṭet nei lovin a ruh langin a rawn sawi chho leh ta piap piap mai le. Hetiang taka dikna duh mi huaisen Mizo pa kan nei hi thil lawmawm tak a ni. Tunlai hian Zoram hmangaihtu dikna duha eirukna, corruption, hua Mi huaisen tak tak an lo chhuak mek zel a, a lawmawm hle a ni. Hetiang mite hi mipui hian tap chak zawl atanga lo sel mai lovin an hnung zuiin i tanpuiin i support zawk teh ang u. Awle, kan sawi thui lutuk dawn e. Pu M Lalmanzuala'n ram hruaitute open letter a thawn ngaihno bei lo zet chu i han ngaithla leh teh ang. Khawngaiha like leh share min lo tihsak a, min la subscribe lo te kan awm anih chuan khawngaiha ka channel hi min lo subscribe sak theuh turin kan ngen cheu a ni. Video hmuhnawm leh thu tha, thu bengvar thlak tak tak te kan rawn dah zel dawn e. Hetianga kan tia kan awm thin hi kan nihna nena inmil lo tawp, cho ak ar awn chang tawn an tih ang a nih avangin insiam that kan mamawh em em na a ni. Hetianga awm hi zahthlak a hrehawm tehlul nen min hrechiangtu ten hetiang kan nih avanga min ngainep a min hnuai en a ni tih kan hriat a kan hmuh phei chuan a zahthlakin a hrehawm lehzual a ni. Kan ram hi state pachhe ber, central sorkar chawmhlawm titia awm, corruption kai rualna ber leh natna tihbai awm puipuina bawm nasat ber kan ni a. Chuvanga central sorkarin a ngaihnep ber nihna pawimawh Governor leh a dangte pawh pek tlak miah lova a neih awm chhun kan ni a. Hetiang kan nihna a a mawhphurtu lian ber kan ram hruaitute hi ben harh theih an nih beiseiin open letter kan han thawn leh a ni e. Kan open letter hi Pu Zoramthanga, President Mizo National Front, Pu Lalthanzara, President Mizoram Pradesh Congress Committee, Upa Lalliansawta, President Zoram People's Movement leh Doctor K. Beichhua, President bjp Mizoram te kan thawn a ni. Kum 1972 a Union Territory nihna nei a mahnia kan inrelbawl ve atanga kan ram dinhmun chu hei hi a ni. Mihring kan nih chhunga kan tana pawimawh ber ei leh bar a intodelhna lamah kan hlawhchham a, Central sorkar chawmhlawm titiin kan awm a ni. A tel lova kan awm theih loh. Kawlphetha ah pawh intodelh chu sawi loh kan mamawh za sawmkua vel zet chu ram pawn atanga kan lei a la ni ta zel a ni. Tui pawh pipe tui kham khawp lova mah man to tak taka lei belh thin tam tak kan awm. Ei leh in leh mamawh thil dang thawmhnaw leh thawmhnaw te thlengin Siam chhuah leh thar chhuah a lawi nei lova midang siam ring deuh vek kan ni. Hetianga kan awmna chhan hi pawisa a hmanna tura hmang lova a hman lohna tura kan hman tam zawk thin vang a ni. A tawi zawngin Saila Central sorkar atanga pawisa kan dawn zawng zawng te hi a hmanna turah hmang vek ila, ei leh bar, kawlphetha, tui leh nitin mamawh thil dang tel leh thlaiah te pawh kan into delh daih tawh ang. Thlai leh thei chi hrang hrang chin nan kan ram leilung leh sik leh sa te hi a tha tawk a ni ka tih kan hria. Kan ram hi chhawhchhi that duhna tak a ni. Phai ram te a tel za 30 vel an her chhuah theih laiin kan ramah chuan za 55 60 kan her chhuak thei a ni. Kum khat thil thu a chhawhchhi tel hmanga ei theih tel a into delh thei kan ni. Kan rama la thar chhuah te hi khawvela la fei per pawl a ngai a ni a. Waterproof a ni a, a me lo bawk. La chhawhchhi, theiherawt, sapthei, vaimim atang te chauh pawh hian kut hnathawktute tan thingtlang lo neih bansana eizawnna nghet neih theih a ni. Heng thil te hi grape anga kan ram chhunga process theih vek an ni a, chutianga kan tih theih hma pawha pawn lama hralhna chiang sa awm an ni. Heng kan ram chhung kan thil siam theih hlu tak tak awm te hi siam process ila a hlutna zawng zawng keimahni'n tel ila kan ram hi intodelh mai baka India ram state zinga hausa leh changkang ber pawla chantir thei a ni. Chutiang ti lova engvanga kan mamawh thil a te ber thlenga ram pawn lam atanga la lut deuh vek mai thin nge kan ni? Ram pawn atanga thil lak luh atang chuan man tang tha tawk lak theih a ni a, ram chhunga thil siam atang chuan man tang lak a remchan loh vang a niang. Lak dan pawh a awm pawhin A beitham lutuk ang tih hriain chu chu a fawng vuantute duh dan a ni lo aniang. Vaichhia kan tih te hi an thil phalin hma kan sawn te min duhpui hle a, chu chu kan tawn hriat atang tein ka tawn hriat atang tein ka sawi ngam a ni. Ei leh bara intodel hi a pawimawh hrim hrim bakah mimal taka ka ngaih pawimawh ber pakhat a ni thin a. Chief Secretary ka nih lai khan lei leh chhiamna tur liau liau a hman an rem tih chuan an rin aia tam Planning Commission atanga ka sawi chhuah theih ka rin thu Cabinet meeting ah ka sawi a, chutiang tak chuan min tiam a. Rural Development Ministry a Adviser hova darkar thum leh chanve vel zet kan sawi hnuah Adviser chuan khatiang tih nanan Ministry in kan state tana pawisa an neih ang ang hui khawm a rem ti ta a. Planning Commission a North East Adviser Pi Bhat Thakuri kha thingtlang lo neih Jhuming bansan thupui ber a neih thin kha a ni a, lei leh chhiam chu chutiang atana tihdan tha a nih hriain Rural Development Ministry ina an recommend zat cheng nuai 12 chu min pek a rem ti ta a ni. Khami hma kuma Agriculture Department in lei leh chhiam nan leh thlai dang chinna atana an budget pawisa neih chu Cheng nuai khat leh sing thum a ni. Cabinet Sub Committee din in lei lei leh chiam ram tha kum khat chhunga bu thar nghal theihna chamdur palak kau tlabung vali vaphai te chu kan en zawn ta a, hnathawk tan tura kan inpeih vel chiah chuan Minister mla sawm rual vel chuan lei let ram tha an bial chhunga awm loh vang mai a pawisa Tam tham tak hmanna a an tel ve ve lo tur chu tha lo tiin an bial mite hmel pawn hmuh ngam tawh loh tur an rin thu an sawi a, chu chu Chief Minister hnenah an sawi a. Chu chu lei leh chhiam programme tawpna chu a ni nghal ta mai a. Constituency wise, family wise a kalin chhungkhat tan cheng 2000 diat diat pein Cheng nuai 12 chu sem an sem zo ta a, buh fang khat mah kan thar ta lo a ni. Pu Laldenga hun lai khan lei leh chhiam nan tiin Bharat Heavy Electricals Limited atangin bulldozer 13 an chah chhuak a, Development Commissioner ka nih lai a ni a, ei leh bara intodelh thupui a neih kha Nei kha ka lawm em em a, Agriculture Officer te bulldozer lo thlen ve leh an kal nghalna tur leilet hmun tha ruahman vek turin ka ti a. Bulldozer a lo thlen chuan mi thil ti thei te khan an inhmun laih nan te an han hmang kual a, ti thei deuh khua te khan field laih nan te an han hmang hmasa bawk a. Leilet hmun an thlen meuh chu a chawhnu raih mai a ni. Man tang ei tawh nia kan rin hi a dik chuan An duh tawk viau a, eng dang an ngaihtuah tawh vak lo a ni ang. Scheme lian leh pawimawh dang tam tak an hlawhchham thin na chhan pawh hei hi a ni, pawisa a hmanna tura hmang lova a hman lohna tura an hman thin vang hi a ni. Pawisa a hmanna tura hman loh thin hian chhan chiang tak a nei a, chu chu hei hi a ni. Kan sorkar te hian kut hnathawktute hi an intodelh a, mahni ke an din chuan Vote zawn huna lei theih an ni dawn lo tih hriain an into delh loh dan an zawng thin a ni. Entirna tha tak chu lei leh chhiam hi a ni ang. Lei leh chhiam tur chuan kum tir atanga ram a buatsaih a ngai a, June thla chuan ram chu buh phun theihna tur a ni tur a ni. Chhan eng eng emaw siama September, October thla te a pawisa sanction a nih chuan engmah tih theih a ni tawh lo. Pawisa petu in a tih dik lo ang tho in a dawngtu pawhin a ti dik chuang lo va. Pawisa a dawn chhan atana hman theih loh chu dawng thovin thil dang dangah a hmang ta thin a, a hmanna te chu eizawnna nghet neih theihna a ni si lo va, ei leh bar mamawh tak tak thil neih a hunin chutiang leina tur pe theitu chu a rawn inlar a. Garden Colony, Zoom Control, NLUP, MEP, ACDP tih ang reng te chu chutiang huna An awh theih nana a pe theituten thang an kam a ni ta thin a ni. Chutiang thang kam chu kan politician ten an hlawkpui em avangin tihphung nghet an neih ta a, mipuite pawh chu chutiang thanga an awh ngheh tawh avangin tihngaihna dang hre lovin an awk tang ta reng mai a ni. Hetianga kan awm theihna hian chhan pahnih a nei a. Pakhatna chu kan Kristian sakhua thatchhiat theology-a bul tana innghahna ngheta kan neih tak vang hi a ni. Pahnihna chu kan politician ten lalna changa an thuneihna chu mahni hmasial nana hman an duh vang ngawta kan lalten ban vang kha a ni. Thatchhiat nun chuan engmah ti lova awm mai mai theih a ril rem a, kan politician te chu lalna thuneihna thil tih theihna ringawt duh an nih avangin chutiang dinhmun an din zel theih nan mahni hma an sial a, hleih an nei a, dawt sawi leh mi bum an pawisa lo a, lemchan hunah lem an chang a, vote lei hunah an lei ta mai thin a ni. Ram neitu an nihna ang ngeia neitu chanchanga ka ram, ka khua leh tui tia rem enkawl thintu kan Mizo Lalte ang ni lova, neitu nihna thinlung pu lova mahni hmasial ringawt agenda a neih kan politician te chuan hetiang tihphung hi an nihna nena inmil thlap a nih avangin Ti danglam thei an ni lova, an vuan nghet tawlh tawlh zawk a ni. Mahni hmasial kawng zawh chu hleineihna leh duhamna nena kal kawp a nih avangin rinawmna, dikna leh huaisenna te nena inpersan a ni a. Chuvangin kan politics culture ah hian dawt sawi, inbum, lemchan leh inlei chu tihdan langsar ber a lo ni ta a. Chutiang kalphung chu anmahni leh mipuite pawhin kan pawm tlang ta vek mai a ni. Thatchhiat theology-a chhum hmin te rilru put hmang leh nunphung chu hnathawk lo awlsam taka thil hmuh theih policy nena inmil thlap a ni a, chu chu kan politician ten remchang laiin a thlawna thil sem, NLUP, ACDP tih ang reng te hi flagship program nghetah an nei ta a ni. Kan kohhran ten chhandamna chu rinna avang chauh a nei theih. Thil tih tel lovin tia an an nem ngheh thu hi Mizo Kristian te thisenah a bet nghet tlat tawh a. Pathian fakna hla te pawh a sawngnawi nun zahpuia hneka infuih nan zawka hmang thin kan ni tlat bawk nen. Tlin chu kan politician te agenda number ruan atanga number 10 a ni a, chuta tana pawimawh ber chu vote a ni a. Thatchhiat theology leh a thlawna thil sem tih phung chuan Mizo mipuite chu boruaka lang chakna leh huaisenna nei lova a lo siam fel tawh an ni a, chuvangin lei theih vek an ni. Aw lei theih deuh vek kan ti ang chu, lei theih loh te chu kan awm ve miau si a. Chu chu hriain a thei apiang te chuan mawi leh mawi lo pawh thlu lovin, Khawi eng zahna pawh nei lovin vote leina tur sum an tuak mawlh mawlh a, restricted tender hman sual chu an sum siamna khawl hman rim ber a ni mek a ni. Hetiang kalphung dik lo avang hian kan ram chuan hmasawnna dik sawi tham a la hmu lo va, hmasawnna anga ngaih theih leh hmuh theih te chu mimal hmasawnna deuh vek an ni a, kawngpui, Kan neih sa te pawh enkawl that an ni lova, a nih dan tur taka awm chuan kawngte kum 15 daih tur a ngaih an ni a, kum khat pawh ral hmaa kawng siam that ngai a awm fo si leh hmun thenkhatah chuan fur ruah vawi khat tlaina a tihchhiat mai mai theih, thenkhat phei chuan arpui no hruaina thai chhiat mai mai theih tih an sawi te hi kan dinhmun chu a ni lawi a, in sak te pawh kum za vel daih tur a ngaih a ni a. Kum 15, 20 tih te a kan Mizoram House, Delhi, Calcutta mi te kan han thlak mup mup mawlh mawlh mai thin te hian PWD hi chuan an budget pawisa za za sawm emaw bak a hmanna tur an hmang lo niin kan ngai a ni. Hmun dangah pawh hnathawh rah a taka hmuh theih chu budget pawisa. 20% vel hmanna bak a awm lo. Tichuan, kan budget 80% vel chu a hman lohna tura hman pawisa kawng bo deuh vekah a ngaih theih a. Aizawl khawpui mihring 78,000 vel awmna tur nuai li chuang awmna a ni a ni te pawh chutiang pawisa kawng bo vang lo chu chhan dang sawi tur a awm lo. Traffic jam tih ngaihna awm lo khawp a siamtu lirthei 80% te pawh chutiang pawisa kawng bo awm tirah kan ngai a ni. Chutiang zelin Aizawl khawpuia in ropui tak tak, a chhunga bungraw changkang tak tak awm te, lirthei changkang man to tak tak in tawk sir mup mup te pawh chutiang pawisa kawng bo awm tir chu niin kan hria a ni. Eng ber hi nge an hnathawh chiah tih hriat hlei theih loh vei vak tam tak te pawh hi hetiang pawisa kawng bo lo dawnga inchawm theihna khawp thawh chhuah nana hmang an ni ngei ang. Intihhlimna chi hrang hrang changkang tak taka an huaihawt theih thin te pawh hetiang pawisa kawng bo nena inhmelhriat an ni ngei bawk ang. Hetianga pawisa kawng bo anga ngaih theih chiah si loh kan budget pawisa tam tham tak kal ralna chu kan minister te leh an tlukpui mla tam tak tana hna an siam chawp te tana hlawh tam u chuak leh hamthatna dang atana senso tam tak leh sorkar hnathawk hlawh leh hamthatna dang te hi an ni. Hetiang tih thil te hi ram hruaitu neitu chan chang dik taka hnathawk thei tan chuan awlsam te a siam that theih vek an ni a. Mahse tuna kan hruaitu neih te hi chu chutiang kalphung awm tirtu anmahni berin kawng hrang hranga an tangkaipui a an hlawkpui a nih avangin siam tha thei an ni lo a, kal pangaiin an kal zel dawn a ni. Price index a sang tawlh tawlh a, sorkar hnathawk hlawh te pawhin a pun phah zel ang hian vote man pawh a to a lo to tawlh tawlh a, a leina pawisa a tam tawlh tawlh thlir lawkin eiruk pawisa pawh a pung tawlh tawlh ang tih chu a hriat theih mai a ni. Chu chu kan politician te kal dan mai pawh ni lova an inelna ber a nih tawh avangin hnam ral tur zia kan nih te zinga a langsar ber a ni dawn a ni. Kan sawi fo tawh thin angin kan ram dinhmun dik tak chu hei hi a ni a, china kan sawi tawh ang khan state pachhe ber central chawmhmawm titi a awm nanna ṭih bai awmpuina bomb bakah cancer, HIV aids, hepatitis, thisen sang zun thlum ten an bomb nasat ber kan ni a, drug leh zungawl vei tamna ber a ni bawk a, broken family tamna ber chu avanga fahrah leh home tamna ber kan ni a. Drug leh thil dang tawlh ruk, smuggling, nasat na ber hmun kan ni a, sual pangngai tih nawn, recidivism, tamna ber kan ni a, lirthei accident tamna ber, chu baka accident vanga thi tamna ber kan ni. Heng bakah hian corruption chi hrang hrang leh tih dan dik lo ram danga an nei ve loh za emaw zet chu kan nei bawk a ni. Hetiang dinhmun a ding tan chuan mi ang tura theih tawp chhuah tur kan ni a, mahse chutiang atan chuan engmah kan ti lo, inrenchem tak ngial pawh kan tum lo a, a inti changkang zawng leh a intlak ral zawng deuh hlirin kan la kal zawk a ni. Hetianga kan awm hi a zahthlak a, zahna chang kan hre lo hi a zahthlak lehzual a ni. Hetiang hi kan nihna a ni chungin sorkar kan ni emaw, political party an ni emaw, kohhran kan ni emaw, eng pawl pawh ni ila, hall ah te, studio ah te leh thil tihkhawmna kan neihna apiangah changkang thei ang ber zelin kan inrel bawl a, a intlak ral zawngin kan intui tuah bawk thin. Hetianga kan tia kan awm thin hi kan nihna nena inmil lo tawp. Cho ak ar awn chang tawn an tih ang a nih avangin insiam that kan mamawh em em na a ni. Hetiang a awm hi zahthlak a hrehawm tehlul nen min hrechiangtu ten hetiang kan nih avanga min ngainep a min hnuai en a ni tih kan hriat a kan hmuh phei chuan a zahthlakin a hrehawm lehzual a ni. Chutiang kan nihna chu tam tak hmuh tur a awm. Governor nihna pek tlak loha an ngaihawm chhun kan nih chauh pawh hian thu tam tak a sawi a ni. Kalphung pangngai a kal chuan kan ram leh kan politics hi siam that ngaihna awm lo khawpa mumal lo leh bawlhhlawh a ni a, tih tur tha tak tak an chhep chhuah te chu tih a lawi awm leh mang lo deuh vekin a chang thin a ni. Politics kan kalphung pangngai chu kan sawi tawh ang khan tlin ngaih pawimawh ber na a ni a, inthlanna a tlin nan chuan sum a pawimawh a, candidate ni tura pawimawh hmasa chu sum nei a ni a. Chutiang deuh bawk chuan vua leh vang neih tam a tul bawk a, kohhran leh khawtlang thil a inhmang nih mi nih a ngai bawk a, thusawi thiam a tul hun a dawi pawh sawi thiam mai nih te pawh pawimawh zel a, lemchan hun a lemchan thiam nih a tul bawk a, a tlangkawm nan in lei a hun a, lei thei nih chu tih mak maw a ni. Ram leh hnam tana thawh duh tak tak chuta tana inpumpek retheih pawh huam nih lam chu an optional paper ah pawh a tling pha lo. Mizo te hi hnam fing tak kan ni a, pi leh pu te hunah khan an finna te chu ram leh hnam khawtlang thatna tur ngaihtuahna ngaihtuah chhuah a tih nan an lo hmang thin a, inkaihhruaina tha hnuaia hruaitu tha kaihhruaiin hnam rinawm, hnam taima, hnam tlawmngai, hnam huaisen, hnam intodelh kan ni thin a. Zonun par vulna hun a ni. Tunah chuan hruai titling lo hnuaia inkaihhruaina mumal lohna kan finna te chu thil tha lo ngaihtuah chhuah nan leh thil leh tih nan deuh vek kan hmang ta a, chuvanga chawmhlawm titi a awm a, thlarau thianghlim harhna chenchilh ni lova corruption chenchilh lo ni ta hi kan ni. Kan hruaitu sorkar, sorkarna lo chang tawh thin te hian an kalphung pangngai hian ti danglam theih theih a rinawm lo va, party dangte pawh hi kalphung pangngai kan sawi tak kalphung a neih vek bawk an ni. Lo sorkar pawh ni se danglamna te kan neih rin harsa a ni. Insiam thatna kawng tha chu recall dan a ni a, an thutiam pawimawh zual kum khat chhunga taka chantir lo an nih chuan chutiang thil thlenna bialtu mla chu recall a ni ang a, sorkarin a tih tur a chhep chhuah ram pum huap a tih loh a nih chuan ruling party mla zawng zawng recall an ni ang. Assembly session neih hmasa berah recall bill put luh hi ni se pass nghal din rawh se. Chutiang tih a nih loh chuan inthlan leh ah chuan ruling party candidate te chu Thlan tlak lo a ngaih tur an ni ang. Sakhuain insiam that a mawhmawh changa reformation te a awm thin ang hian kan sorkar kalphung insiam that a mamawh tih hi hai rual lo a chiang a nih avangin hetiang thu te kan han sawiin hetiang rawtna te kan han siam a ni. In tih dan dik lo leh tha lo hi in tih danglama insiam insiam tha thei lo a nih chuan Mizo te hian revolution lo chu tih tur dang kan nei tawh lo vang. Pope Francis-a khan Lal Isua nihna pawimawh tak chu chhandamtu a nih baka revolutionary a nihna kha a ni a ti a. A hun laia Rome sorkar, Juda Farisai te tih dan dik lo huai taka do ang khan tunlai mite pawh hian ram kalphung dik lo te huai takin kan do tur a ni a ti a. Tharum thawh lova revolution neih hi kan hma bak awm chhun a ni deuh ber tawhin a lang a ni. Mahatma Gandhi a hova British ho hnawhchhuah nana tharum thawh lova an bei luih luih ang te pawh kha a ni ang chu. Mizo kan nia, Mizo hnam hi kan hmangaih a, hnam dang chunga kan leng a nih em loh pawhin an tlukpui tal ni chu kan duh a. Ral mai lova ram leh hnam changkang leh zahawm kan nih theih nana beihpui thlak bul tantu ni turin kan han sawm cheu ni e, inrintlak em Lalmanzuala.